Mr. Yan te chu lo langin kyo yo chu ani na thar li a passport thar te chu alo pe a kyo yo yan huan hming mang du a kalome kha ka fanu hming ania Mr. Yan chuan alo ti kyo yo chuan nun le theina chance min pe ka wangin kalome ka thin lunga chuan ka pa tak tak angini ti in a shila Mr. Yan chuan idam le wat don ania kalo ngak ringang che ti in anin kwa kyo yo chu surgery ti tur chuan akal chia tia chuan bo han shi te churun thleng ve cha in Mr. Yan chuan Mr. Bo nan changa hian nangma nge ti ngei local du ti in lo zota bo han shi chuan chibain helaya hian kanu puisong tura local kania do soilo sha mangche alo ti kyo yo thalak chu mu in I mu to nge karing a ming chu kyo yo ania kanu puya ni ti in a shil Mr. Yan chuan kyo yo kha akal che ni si a ani hian akal tir theilo ani hi tia ngai to in o mutu e thlakhat mai kal ta khan ani laka chang hian in kalea lom in nu puya ni ti kalo shelawa alo ti bo han shi chuan azun mu puya ni chuan adu za ta pek tur thu chu asoi Mr. Yan chuan ole ka thei top kalo chwa don ya tuna chuan fengzing lama ilet phot tiang u ti in anin zui pheya Mr. Yan chuan kyo yo chuwa kolin bo han shi in arun zon thu le anupui ani thu chu asoya kyo yo chuan engtikong ma anupui ani theilo thu chu lo soyin a mudu to lo thu chu alo soi bok Mr. Yan chuan a omna a soilo thu chu shilin kyo yo chuan tuna chuan yan huan kani to alom alo ti bo han shi chu a office a chuan lo langin ju jeng chuan a intur chu arun pe a bo han shi in a intur chu a kut khorin ju jeng chuan in ri lo mai tura ti in damdoi a eisan wanga ni arin tho chu asoi bo han shi chuan calendar te chu enin naktuk hi kyo yo thi chamwai khatna ania kala oi theilo ani ti in ju jeng chu a man na tur lo ba sai tur chuan a ti kar chunga chuan jang si chuan la lo ngai thla in bo han shi chu aron lut ve a jang si chuan a hlangai thlak chu lo mu ve in asatu nuan larja te chu alo soi ve nak godmother hi a number 1 fans ania ke number 2 kania bo han shi chuan inu o ang hle mai alo ti dai inu ni se ka ti hle mai a ti le sep kyo yo le David te chu ron langin kyo yo chu phone en chung chuan alo nui vera David chuan ifanu mi ibyak ti in a zot kyo yo chuan ani thu chuan alo changa David chuan chutiang khopa anga ye ni chuan va mu mai tur chuan alo ti una pa kala in pe lo lom kyo yo chuan alo ti pangpara ken chu anu thana chuan handa a nu hei kala damanya jang si nen ka ngai thei lutuk che u bo han shi ero chu ka mungam to lawani apa kha kyo fanin athata nangma thatu anu alo ni ve boxi enge kan ni po ka shetalaw mel mangi shat ngai lo ti po kalo tlo fo don chenya tuna chuan kadam chan chawa du angpon kalo tlo theilo che a tia soila chuan bo han shi chu apa thlan tlo tura lo kal ve in abi rungal wat bo han shi chuan thom chu sha in a hoi kwal ngal kyo yo chuan du thlan tur dang nei to lo anga in sha in mutir mai chu atum to a David chuan na ba na chuan runwanin ama zok chu phone mang anga lang chung chuan ava in mutir bo han shi chuan Mr. David nangmai ni mo alo ti a David chuan o ka chung te thlan ka tlo loka nang tu ngei tlo ve a tia zo tin bo han shi chuan akal chan chu soin akal san ngal dai kyo yo chuan una pa kalome alo ti David chuan icha idang vegania ina po aladam chalawa damdo ina vakal li angche u alo ti kyo yo chuan a tha thu soin a in pe deuh hle khuna jang si awa mu tur thu chu asoya han chenga lo vakir san ri tur chuan a ti bok sin chu in thakin bo han shi chu office a chuan alo om le to a jo jeng chuan meng hui dating voting result kha a chuak to a ti in ron mu bo han shi chuan planning department le games department te ingai chang le photang alo ti a jo jeng chuan kyo yo ang tak zai thiam om thu chu a shil le
bo han shi chuan rang taka en ngalin engtin nge an kau ti in a zawt ju jang chuan nuan ani thu chu a soya bo han shi chuan a thlaka nei le nei lo chu a zawt le ju jang chuan a in thup na sa thu chu soin zong chhuak turin min du em ti in a zawt le a bo han shi chuan zong chhuak tur ti in ju jang chu a chhuak ngala bo han shi chuan lekha chu enin hei hi jiangsi soinu nge kha ani hi ti angai to in a thian pa pakhat chu va kolin nuan ti hming kha ani na takisha em ti in ava zota a thian pa chuan min ngai ro pui ma ani kyo yo nen an o in an wang ani mo kyo yo chu a thi to a run ti phone chu ada jo jeng chu ron lut le in a sha chwa to thu chu a ron soi a hming chu yan huan ani ati a bo han shi chuan a hnam hming kyo ani lo mo a che na han zong ngal te a ti le bo han shi te chu Fenking hotel a chuan bakalin jo jeng chuan yan huan omna room chu 668 ani thu a soya yan chung ko zinga mi ani arin thu chu a shil bo han shi chuan kan hmu photanga ti in an kal ngal ju jeng chuan thil chhlau ti tura te an ngai chi ange alo ti bui receptionist bula chuan 6th floor a room a du thu chu a soi receptionist chuan room pakhat chau om to thu soin floor dang an du le du lo chu a zota bo han shi chuan mi pa pahnih kan ni awang hian room pakhat kan in chom theilo ti na em ni ti in cha bi pe va tur chuan a ti receptionist chuan en donin anui suk suka bo han shi te chu man hmu tak chuan room 668 chu an zong ngala ju jeng chuan kyo yo lo ni tak tak ta se engtin nge nyang alo ti bo han shi chuan sang lem lo chuan room chu akika me che pakhat chuan run hongin tu tenge in ni chu a run ti fans lo oman ni chu ringin kharle chu atuma chu nu chuan yan huan bokami in ron zon heta omlo in kalson lawani chuan security ka kaudon ania ti in kong khar chu akhara ju jeng chuan kashi swal te po ani mai thei alo ti bo han shi chu abeidong hle a kut te churun khurle in ju jeng chuan damdo in lama chuan a kalpui room chung lama chuan kyo yo chu lo langin me che pakhat khan an kal to thu chu alo shil kyo yo chuan lom thu chu shilin chu nu chuan na chwa san kyo yo chu mi omle omlo en chung chuan room atang chuan a ron chuak tu emur chuan ron kawin ading chu ta nanjing chu lo ni in iladam tak tak nangmai ni tak tak ti in ron ko a kyo yo chuan room chunga chuan a shil fia tur thu so in an lut nanjing chuan engtin nge hetiang thil hi a thlen thei iwa cherve I cha empty te chuan na zota kyo yo chuan ka chalu tu ka lom ron biak che ka tum lai takania ramdanga reporter na te ka thoka ati nanjing chuan engtin nge ti thei nuan kha nangma hi ini ti ro ti in a zot le kyo yo chuan Mr. Yan Khan min puya tuna chuan yan huan ka ni to ati nuan po kha keima ka ni e ti in a shila nanjing chuan bo han shi wa nga la mulo chu ami ini ti in a zot le a anti ti dun ta chiam sin chu in thakin nanjing chuan jiangsi chu kyo yo muturin cafe a chuan a shwaya nanjing chuan jiangsi so han ente ti in kyo yo chu akok jiangsi lom lutuk chu tlan phein avakwa anu min ngai lawami te chu ati a nanjing chuan chupho tur chuan alo ti jiangsi chuan anu engtika nge lo le don min ngai lawami ti in a zot le kyo yo chuan angai thin zia chu soin thil tam tak thlen wanga lo let lok lawani thu chu asoya jiangsi chuan ani le apa hi inga yem I omlawa chang khan zantin a chap china mase ka shati a shelo ti in a shil kyo yo ngoi ringa wang chuan nanjing chuan a hlangai thlak zia sa tu chu kyo yo ani thu chu shilin jiangsi chuan anu ani tak takem alo ti kyo yo chuan nui ver chung chuan alo bu ngawa a signature te chu deal velin an hlim tlang hle jiangsi chu bo han shi ruma chuan omin potato chu alo hawa bo han shi chuan engthil nge thleng chu azot jiangsi chuan apa kalsan ta che ila nangma ini om theyangem alo ti bo han shi chuan
engei soi omzia chu alo ti let jang si chuan mi in nu nei lo chu an mu si china anu bula ka om don ani kalo let le thwa yang nangma in ka om rei tir lawang che alo ti bo han shi chuan maktri tuk chuan inu a economy hi tu zia nge ti in zot jang si chuan anu zia ni tho chu soin a phone a chuan kyo message chu chan chu atuma bo han shi chuan lo lak sakin atlai to a ba inbol phot ro inu chu keiman kan belok ange thil shil du kan ya ti in a soya jang si chuan vin lo le how lo tur ti in inbol tur chuan akal bo han shi chuan kyo message chu changin a chapa kyo la chuan jang si emoti in alo be ve char bok bo han shi chuan arun voice te chu ngai thla in a chap zoi zoi jang si churun let le lokin a phone chu arun dila bo han shi chuan a chha tho chu lo soi da in jang si chu alung oi vak lawa sin chu in thlakin kyo chu bo han shi chuan a hnuai thok pakhat chu a biak tira chu pa chuan hello kyan nuan ani sy group ami game planner kan ni a kan theme song hi min sak the ngem ti in zot kyo chuan sy a ka theilawang min sha thiam ro ti in phone chu a da dai ju chang chuan chu pa chu chwa pui ngalin a beidun ve mel hle a bo han shi chu tu emo hian run kolin joy ya na unit 902 unit 2 building 5 na nei tu ini ti in an run zo ta kyo alo ni hello thil ka thei mila run la ka du a run ti in bo han shi chuan chang lowin message chu a thona kyo chu ta chuan vakalin in omem chu awati bo han shi churun lang thu tin kyo chu arun fo pa fo le atum chu kyo chuan lo nem son bo han shi chuan fop non le nga tin kyo chuan lo nem le a kalatum chu dangin kyo chuan alo kol khan ama ani ti asha empty in a zot bo han shi chuan a sha thu a changin a hne na thil soidu anei le nei lo chu a zota kyo chuan kanin chen na arei to kha engwangin nge soitur chu kan yang khonga yin ka bungra chu min pe wat ro alo ti bo han shi chuan a bungra wala in a pe kyo chuan lom thu shilin kal le nga la tum chu bo han shi chuan jang si chu en kol du nang ti in so ma kyo chuan en kol chu ka du a ma se me chi a tak kha ka ni du to lo ti in a shela bo han shi chuan pother le in akyanga om tu range nin a chala chuan a fo pa kyo chuan kha le chen kha ka bum che a ngati nge ikyanga om tu ra min la du thei ipa thi dan te kha ngai to ta che kanu po ati a david churun kal ve in bo han shi chu arun nek ngal ringot engwangin nge ti na ti lo tuma arun ti kyo chuan ati nat lo thu chu alo soi wata bo han shi tu chu run ching chi in ka thi thleng pon min khoi ma la ka kal tir lawang arun ti david chu thin rimin asoi sa ta shepa kyo chuan du tok tur lo ti in an pahni boy na chu an pahnia chin fel tir tur chuan na ti a david chuan ole a tha in noi lama ka lo nga kang che ti in akal kyo chuan ikyanga chuan ka om thei nge yang ma se thil pakhat min ti sak photanga yang kanu ilo shwai kir le photanga yang ti in akal sana bo han shi chu anat na lo chhuakin damdoi ei tur te chu a thlau bo noya sin chu in thakin bo han shi chu a office a chuan lo om le to a ju cheng chu lo lutin kyo chu aladama mo chuan non kha ama mo alo ti bo han shi chuan oni min sai sak du lo ani chuan 1.5 million min bat kha min pek nge nga yang ti in ivodonia ati a jo chang chuan chu tianga ti chu aza thlak lawang mo ti in alo zot bo han shi chuan lo en kura ole kan ti ange ti in akal ngal kyo chu lo lang le in a thil ho chu lo en kwala wen king khalak chu enin nu bo han shi ka mu khan I thi dan te kha ngai to chuak le a tun chum chau hi ka ma ka sel thei mai angem ti a soin a thil ho chu kengin awa chuaka receptionist chuan a lawyer le kha alo thlen thu chu alo shil kyo chuan lawyer le kha a tiyawa enin bo han shi chuan aba kha alo thi ngalo ni kyo chuan
chu pa mai chu ti in bo han shi chu ava mu nga le bo han shi chuan i lo kal ve du ta lom hei chu alo ti kyo yo chuan poisa batu zo ka ni miao sia lom alo ti a bo han shi chuan i rul hun tu ra i soi kum khata pel to a tuna chuan apung le to ani hi tiya zia bel chu atum kyo yo chuan a mui chu alo hup saka bo han shi chuan chungi du lo ani chuan SY theme song hi isak nge yanga yang ti in a khideu sanga a hnuai thok pakhat chu lo kalin konchak a pe to thu chu arun soi kyo yo chuan lo sign in SY hi ka ti cheve kang che u ti in a chuak le nga le ju jeng churun lu chhun zum ve nga lin kyo yo thalak thau chu a chara bo han shi hne na chuan han ente he thalak hi ka sha to nu ang lutuk ati bo han shi chuan lo en vatin he bracelet chu jangwan chuanin jangwan na pe kha ani hi pakhat chawa om heng hi engtianga kyo yo nu hne na om the nge ani ti in ju jeng chu wen king thi ni a thil thleng chu en thatur chuan ati a ju jeng chu akal ngal kyo yo chuan an soi chu alo she phave veka lo lut le in eng thil nge soi om zia kha kanu thina a chuan jang chung kwa anin rolamu ti in ron zot bo han shi chuan lo kwa in engkima chui chwa tur thu chu a shila ju jeng chuan ron ko lin engma a mu lo thu chu a soi bo han shi chuan pa ngai taka an she chuak theilo ani chuan dan manga ti mai tur chuan ati sin chu in thlakin jangwan le jangu te chu bo han shi te chuan phwar betin an hmayan lo khu saka bo han shi chuan unau in hmangai na thuk takalo ni e ti ya nuin an hmai khu na chu ala thla wan chu chapurin unau pa engwanga heteng thil hi ti nge ini ati pura SY changmin pe chuak to a eng thil nge ila du ti in a zot bo han shi chuan nangma hian kyo yo nu kha inim thla ani ati a wan chuan inu ti ani kha alo ti ke chuan engma ka ti lo ati tlata bo han shi chuan police ten accident anga an ngai thu chu soin anu a omve ti chu engtia she theingi ani chu azot bo han shi chuan khata kha ni omve ani lom ni ati a wan chuan ba nok hian ka soi chan chu kyo chung kwanen boina in nei wanga nia alo ti bo han shi chuan jangu chu enin nangma hian lo pui ani ti ro ati a jangu chu alo bu ngau a ngonga chuan va thamin kha wang khan kyo yo in depression na sa taka nei pha asin kyo yo kha i du china ni ti ka sha ania ma se tunna chuan engtika ma angai dam le to ngai lawang che ka khonga izok le mai che ti in a phi sok jangu chuan anaw le no pan em wanga aman atwar sak mai tur thu chu asoya kyo yo chu ron lang thu tin thil ti swal tu ala zalen reng ani chuan engtin nge kanu ka hmu nga mang aron ti jangu chuan ila tama mo ti in makalo ti hle kyo yo chuan o ilung oi vak law ani mo ti in wan ne na chuan kanu kha ni engpoi nge asoya khatyang kha ni tha ti in a zot wan chuan ti shom nan che mole i thi ka du alom ti in nui vak vaka kyo yo chuan maya chuan na tak chuan a beng sok bo han shi chuan ti hian engma an ti thei to don hleinem an thi to don alom ti in kyo yo chu akwa a kalpui wan chuan bo han shi churun auzui vak vakin a chapura kyo yo chuan tha tak tak chu itum lo ti ro ti in bo han shi chu azot bo han shi chuan tinge ati tak tak I hlawami alo ti kyo yo chuan jangsi nun a chhatel a hlau thu chu asoya bo han shi chuan poi soi lo ka ni ifin fia zo chawa chung thil chu kai chuan ka ti don hleinem kyo yo inu chu lo shrai le theilowa ma se hun chadang min pele ro ti in a dil kyo yo chuan anu thil pele le vek phot tur ti in bo han shi chuan abenga chuan thil soin a fiama fu atum chu kyo yo chuan lo nim sonin akal dai an bula bo han shi naw lo om ve reng chuan engma soi lowa lo hnemin adara chuan lo beng bo han shi chuan mak tiri tuk chuan en top bo han shi le kyo yo te chu ho du nin Mr. Yan le David te nen chuan anin to ka
Mr. Yan chuan yan huan hian poisa ba chati ka sia a ti in a card chu a phora heta hian poisa tam tak oma idu za chu lala ani hi kaltir to ro a ron ti kyo yo thil ken lai chu David chuan lo ken sak ngal Mr. Yan chuan nautelem chu mu in hei chu kan nu puin en huan na pe kha ani hi engtin nge i nei theya ti in kyo yo chu azota kyo yo chuan anu pe kani thu chu alo soye David chuan kapa fanubo ta po chu ilo ni mai theya sin paternity test nei idu empty in kyo yo chu azota bo han shi po chuan nei tur chuan alo ti ve damdo in lama chuan paternity test chu nein kyo yo chu Mr. Yan fanudik tak chu alo ni nge ya Mr. Yan lom lutuk chu anui vur bo han shi chuan tunu anei thu te chu alo shil boka Mr. Yan chuan nangle katunu te nen chuan nan chenga kan ho don ania ti in kyo yo chu akal shan puya bo han shi chuan zui ve nga la tum David chuan kum tam tak nuwa anin hu ve le chawania hun pero alo ti kyo yo chu a hoile zuk zuka Mr. Yan chuan bo han shi ti hlo thon nan maya soya ni thu chu a shile ipa hian eng anga thutluk na po siam la ka pompui thlapang che alo ti kara an chuan le nu po chuan Mr. Yan chuan in ngai to chang hle tur chuan kyo yo chu a cha mol mola sin chu in thlakin bo han shi chu doka na chuan ni kho she lawin lo oma jang si chuan kyo yo chu kolin kal ngal tur chuan ati damdo in lama chuan kalpuin kyo yo chuan jujeng hne na chuan engti ka changa chu tianga omnge ani chu azota jujeng chuan jela changa alo chwa khan depression hi chu anei sa to a nangla kha khama chang khan ilo zwang thale zel box si a damlam ai zwalam apan phata ni tuna adam theidan chu akya ngai om chau hi ani alo ti a kyo yo churum chunga chuan lutin jang si chu bo han shi la har lo bula chuan thu in alo chapa nu apa hi ikals na chang khan anui to ngai me alawanya miswal te po an man to boka api kha api tha ani lawa apa nen hian in omdun thei to angem ti in lo zota kyo yo chuan a thei to thu wa changin jang si chuan bo han shi chu apa thau to ro anun ibula omarem ti to ania ati a bo han shi le jang si te chu an nui or kyo yo chuan nangni pa fa hian min lo ti dera ni mo ati a bo han shi chuan lo pot na yin kadam lo ti kha chu thu dikalom ma se in tan ka thei top ka chuang ti in fo chu atuma kyo yo chuan a moya chuan lo beng jang si chu lom lutuk chuan jurjeng chu ava high five fa kyo yo chu Mr. Yan nen chuan lawin bia in I poisa kha ka pe vek to si a nga dinge eswaya khan ila thorenga ti in aron zota kyo yo chuan zai hi nuam ka ti ema poisa la siam ve zel ka du boka pa ka hausak ve le kalo thonang che ti in phone chu ada a mi pakhat chu lo kalin menghu ya azai chuan ati lung oi le thu chu ron soin December ni ruki SY anniversary ni a hunna azai tur che in kan du che a enge ngai dan ti in a zot kyo yo chuan bo han shi in aron tir chi ani mo alo ti a chupa chuan noi vur vur chung chuan I birthday chu ani nan bonus a pek cheu tur thu che asoyania atili a kyo yo po chuan kalo zai don nya chu ati ve mai December ni ruk chu lo ni to in kyo yo chuan korvar moi tak ha chung chuan zai turin stage lam chu apana a zai tur cha chu light chuan kongkhar lam chu ron chunin bo han shi le jang si te chu moi taka in thuamin pangpar nen an ron luta jang si hlim lutuk chu a khivar vara stage chu wa thlengin jang si chuan zungbun chu bo han shi chu a pe a bo han shi chu chingchi in kyo yo chu min nei du angem ti in a sota midang lo om ho chuan o ti ro ti in an lo aw kyo yo chuan nui chung chuan o ti in a changa an vai chuan hlim tak chuan an lo aw ta dur dura a top ta